Ni September ni som riat tholeni nia tung chuan khodai mai hridai tlang an tia chun zong ngam pa em mai hi ron lang hlum maya adu omin a mel train angam pa em maya ku kuwa tin a ming an phua he zong hi tung chuan khutlang chuan an hum hal thata tu ma tinat an phal lo ani kan hum hal theu don nia ramsa te kan tan an changkai em sia